tuna hian champhai mual nuama kan oma tun hi champhai tlaw duh tu te tan chuan mun thalai ber ani mai theni kan mong khuan ku khu champhai zawl leilet ani a hring mawi khawp mai tun hi zingdar ruk leh a chan vel a ri lo deuh a champhai zawl saw tlai saw champhai ani a chhum in ala hliah deuh a ala hma deuh hlek a champhai zin tum tu te tan chuan helai hmun hi tlawh nge ngei chi ni kan piami saw tlang sam ani a he hmun hi mual nuam champhai khuami te chuan kan ti a champhai kal duh tan leh kal tum tan chuan tlawh nge ngei chi ni a hmun a theng thaw nuam khawp mai saw tah te sawn kalna tur hmun tha tak tak a awm a thingkung hi a bit lutuk lo wangin a kar velah hian han inkhawm hlim te a nuam tawk vel viau ani chuan kan piahah sawn ruan tlang te zo tlang te a awm a tah khuan picnic spot vs resort khu tlai a chung sen lo lang khu awm bawk a tah khuan swimming pool te a awm a intih hlimna tur hmun thian ho te chhungkua a kalna hun tha tak tak ani a hetlai hi hmun nuam tak tak pawh a awm ani saw tlai hemi tlang ina a hliah ah hian champhai zo tlang a awm bawk a kan hmuh sawn ni champhai khuan hnuai a building lo tla sep sep na saw new champhai ani